Awle, a hmasain ka channel te min ngaihhlut sak a, link te min share sak tu leh min subscribe tu te chungah khanin thinlung takin ka lawm tak zet a, chuanin ka link min la share sak lo te khan in khawngaih takin min lo share sak ve tur in ka ngen a, chuan viewers te min la subscribe lo zawng zawng te khan min lo sub ve vek turin ih ka sawm bawk chauh a ni e. Awle thawnthu ngaithla tawh ang aw. Naupang sual naupang harh leh chin awm zet mai Zodingliani Dingi chuan a bawng hnute inna no chu a ti keh leh ta. A nu chuan, Zodinglian, i mak zo zai lutuk, fimkhur ve ta che. Ka tih lui pawh a nih loh kha, mi hi inhau pawih ve hrim hrim. I va han sak thei lo tak, chhar fai vek rawh. Titau tum bur chungin Dingi chuan a bawng hnute inna no chu a chhar fai a. Dingi thinrim chu pawnah chhuakin a thian naupang te chungah tuanin a insualpui ta mai a. An thenawm nu leh pa te hian an fate kawm atan Dingi chu an duh lo vek a. Mahse Dingi hi mi tih thiam tak hi a ni reuh a. Thian kawm tur chu a haihchham bik lo, mahse nitin hian a thiante tu emaw tal hi a sualpui ziah thin a ni. An vengah chuan a hmi ngaiin naupang sual tih larin a lar tawh zawk a, Dingi te hi an khua ah ni nana chuan khawsa thei pawl filawr an ni a, toys a ngah em em a, an thenawm naupang ten an kawm leh phah fo reng a ni. Tin, sum a nei reng a, eitur leina tur sum a neih ziah avangin a thiante pawn nuam an ti em em a, eng ang pawn chapoin sual mah se an neih in a tlin miau avangin a thiante chuan an kawm lo phal bik chuang lo. Dingi chuan hmeltha a intiin a chapo em em a, ni e, Dingi nu leh pa te hi an hmel a tha dun bawk a, Dingi hi hmeltha lo chi a ni lo. Tin a sil leh fen ten an lo zir bawk nen sual hle lo se chu naupang duhawm tak a ni ngei ang le. Naupang dang te hi a hmusit thei em em a, tlem a khawsak harsa ve deuh te phei chu mihring en pawn a en ngai lo a ni ber. Dingi nun tha lo tak chu a nu leh pa te pawh an mang ang ru ve em em a, mahse an fu neih chhun a nih avangin an duat em em tho a. Naupang te siin an awmpui te hi a tir zet zet thin reuh a, Lal fanu ang mai hian a inngai thin a ni. Dingi birthday kum riatna a lo her chhuak ta. A thiante zawng zawng leh an khaw naupang zawng zawng te chu Dingi nu leh pa ten an sawm vek a. Birthday party ropui takin an nei dawn a, birthday cake pawh a lian ngei mai. Dingi chu a birthday ni chuan a nalh hle a, khawvel pum huapa lal fanu ni awm a mawi a ni. Nalhin mawi hle mahse a rilru suah sualna chuan a mitah rawn lan chhuah tirin a birthday nia naupang ṭhing ve tak tak te chu hmusit tak mitmenga a en avangin a mawina leh thatna te chuan a rilru chhiatna an hliah khuh zo thei si lo. A birthday ni chuan a nu leh pa ten naupang an sawm tihlim turin magic thiam pitar hi an sawm ve a, pitar te chu dawi thiam a ni reuh a, Dingi khawsazia chuan a mit a ti kham em em a, pitar te chu a insum ta hram hram a, party na kawt zawr sir deuh a, naupang rethei ve tak tih hriat leh inthlahrun hmel tak te lam chu hawiin Dingi chuan, Nangni chhiahhlawh fate u, tu phalna a lo tel ve nge in nih? In hmelchhe ropui si, eitur beiseiin em ni in lo kal? Kha u! Tih leh dawhkana eitur an chhawp chu thamin vawm nan a hmang a, naupang te chu zakin an tlan haw a, Peter te dawi thiam dawh theihna in a tlin ta lo. Dingi chu hrem ngaiin a hria a, Dingi hmelthatna leh taksa mawina zawng zawng te khi tunah phar angin lo bawl chhuak vek rawh se a ti ta mai a. Dingi chu chawp leh chilhin a hmel leh taksa chu bawl lian tak tak leh pankhil rim chhe tui hluam hian a khat chhuak ta vek mai a. Dingi chu a ṭe ta chiam a, a birthday na a kal naupang te chuan ten leh hlau takin an tlan haw san ta vek a. Dingi chu a rilru a na ta em em a, dawithiam pitar lah chu a kal bo daih bawk si a. Tuman Dingi chu an kawm duh ta lo. Thian kawm tur nei lo ta chu hrehawm a ti em em a, a taksa bawl leh pa nasa lutuk avangin hrehawm a ti hle a. Dingi nu leh pa te chuan doctor hrang hrang te pan thin mah se a dam thei chuang lo va. Dingi chu naupang hmelchhe tak a lo ni ta. Infiamna toys ngahin sum nei mah se Tuman an kawm duh ta lo. Dingi chuan a nun chu chhui kirin hmeltha titu a thiante a lo tih duh dah thin zia te leh a chapo thin zia te a ngaihtuah kir a, thian hlutna chu a hre ve ta. A inchhir em em a, mahse a sawt tawh si lo. Dawithiam Peter te chuan Dingi naupang sual tak thinlung chu a sualna te avangin a thinlung takin a inchhir a ni tih hmun hla tak atangin a lo hre thei a. Tichuan Dingi te in lamah chuan a kal ta vang vang a. Dawithiam Peter te chuan Dingi ban leh bawl nasa tak te chu Bo leh vek rawh se, a tih rualin Dingi chu a hma anga hmeltha leh duhawm a lo ni leh ta a. Dingi chuan thian tam tak nei lehin a thiante bulah chuan a fel ta em em a ni. Tu pawh rilru sual tak pu thin mite chu eng kawng zawng emaw talin hremna an tawk ngei ngei thin a ni tih hria ila. Rilru tha tak put hram kan tum ang a, a eng zawngin engkim i thlir vek ang u aw. Chuanin ahh ngaihthlak chhunzawm leh in duh em aw? Ahh a hlimawm zawng lamin ih ti daih ang aw, han chhunzawm daih ang aw pakhat ka lo bonus ang che u aw. Ka pa thin ka ti rem a, mihring tling lo min tia min hau vak a, zan inah khan khawhar inah mi pakhatin mihring tling lo a tia kan mitthi kha ka thi dawn hnai a niang a ti nih chu a ve ṭiah ṭiah tiraw ahh thuawi takin keini chu ahh nu leh pa te hauh ngai lovin i awm ang aw zan in atan chuan bye bye vek ule.